BC Shots Channel kan lo lo mat se min thei hil su ziak tu eron mal som dong zuala chundar khatle chan ve vela nia amanda zo than sang in bol zo po chu bathroom atang chona ron chuaka amanda hi nula mel thataka nia mel tha u chuak tia han soi tur chu ni lo ma se mizo nula chona berpol chu ni ve nge yang fit nga le in cheese ruk vel lai sang ania asamangil thaina dum hlar maya anu na pa apian po nal ve thok hat takani a in thak zo nu chuan lukham noi mei zial chu la chuaka arum tuk ver lama pana tuk ver hongin mei zial chu trana azu khulua maya tuk vera dak chuak chung chuan thlifim lo lut chuan a chem heu hewa a mai mi ching siara chutia secret azuk lai chuan arum kong khar chu ron inkik ta duta arang e me min secret chu tuk vera pai chuaka a perfume chu vatin a room chu spray kola apa ni ring po ni ma na room kong ka wa hong chu tleirol kum som pariat mi mel thatak mai hian a lo nui vera amandai chuan mela le lo lut watte ti pa chuan chu pa kor oma chuan a thama a pot lut noka amandai bok chuan Richard zan kha ingting e chuan lam kan siamang ti ina zota chu pa chuan ka shalo ko u thante khan karon soi fel vek mayanga ti boxia ti ina lo changa Richard ta hi amandai nawani a u te thian za ho chung te chom hlom le kholai nuam ti ho en ton tlak lo ho zinga hian a tel ve anu naw hian anin thurwal hle bok amandai chuan nia mase thante hi local jing to sia kanu te hian an ring vak to loin ka sia ati le Richard ta chuan engpo ni che gangkal thei e me mang chuan lamte om vele mayang e chuan mo u thil hril du che kan ya ati amandai chuan engthil mo alo ti in thla sun mel deuh hian Richard ta chuan i zanin hian alo kal ve don chianga imo zanin chu ka si ke pui ve to tak do monika lo tia amandai chu zalo ti hriat tak hian anui lui huka oile hanai bok ani moi soi ente boya zu kan in hawa trip te kan zu ho veka iti ve po ka phal vek ma se thiang lim taka nu pui nei min tiam kha o ei chu kanu le pa te tan chuan tlak kani to lowa nang tali pui tli na ngai lom kan bulai local ve zia po hi chang chuan tha ka ti lo sin chu baka hanai phei chu vi to lo le ngal chandama bial nu hlui ti poi hria chandama pona che sual pui hnem to lutuk tuna kan thian jinga mi vek la pui chu chandama na ni pui le ma se arukin an lain mu tho chu wang chuan kan thian jinga mei chia ta hu hi chu tu ma ka du pui lo che bial nu thato kala zon puyang che chandama le je ka ten virgin tian chai che hian zak to su in chuang hle zokang che je ka po hian a chai ve ji che kala hawang ti ina naw chu zila ama nu na engma mu turom lo ma se anaw chu mangai ve hle ni Richard ta po chuan thoi takin ole ati ve maya ma se voi khat na chu tleirol thazarwal ani bok nen mei che han tom pui ve te chu chak thin khop maya chu baka hanai hi star na rei to a mel la che em box si lo nen chu ta hanai la hian be se om deuh hian a bezia le ngal amandai te thian ho hi anaw Richard ta chiar telin pariatan ni anin ko ngei hlom hle party na emo arai thona emo khoya pongkal ho vek zela amandai bial pa hi je ka ni hanai hi tuna ri chuan a single meka thante le Jennifer hinin ngai zong mek boka chanda male la puin ni mek bok Richard ta hi single boka hanai nen hian ingai zong si lo hian in kop deuh chotani college sang graduate ma kha chuan hanai le chanda ma hin ngai zong thina ma seng graduate nuanin then ta ni la pui hin thian jinga ron tel tharin chanda ma nen an ni ngala tun thleng hian la pui le hanai hi anin be tha hlei theilova ma se anin holu tuk chuang lo bok thante bial nu Jennifer nu hi thi to apa lalram enga hi korap police officer SI ania afanu hi duat sual chu ni bere
afanu Jennifer hian a hmuh laiin zu po in khum ngama meiziala zu khum ngam boka abial pa thante nen hian a hmuh laiin anin fo ani ome ma se Jennifer pa po hi engwak ani bik lo afanu hi haw ngai lova ama po hian zu du ve hlar hle a pa fa in ton tlak tak chu ni lem lo khop mai zana lo thleng ta thante te na chuan an zi hut maya a then an lama a then an zaya a then chu bangkilan lo in kei miel boka chumi zan chuan mi somru ka tanga som sari ve lai mai hin ni a then in pon lama me an chem boka an zaya arsa tengkanga nuam an titlang hle mai chumi zan chuan nuam takin an that lai nun chun chena an rui hlom ngang mai zingdar khatalo rik me chuan mi tam jok chun hodar ta hloma an ni thian pariat te ro ho ve lovin an om khotlaya dokan pakhat kilin an thu biala beer bottle chun hum far hloma an ti tia ho mai chun la tum lo mel khop mai chutian nui ho dar lai chuan thante chuan ti dai la thian te u mana kan in fiam thin dan ngai la shem ka kan no pan lai kan in fiam thin kha Catholic biak in bula thlan muala kan tlan kual chiam thin kha aron ti chuak lol maya eman dai chuan she tingai sei chua ti na zota thante chuan engma ni love kalunga leng deuh mai mole khati hun lai kha ka nga e ma I englonia kanin bulloka son thlan mual chu om ve a ma se so thlan mual sa chu a sang an ti le nga la in fiam wak na mun po ni lawang a ti le a jei ka chuan rei to e ma enge ru so kha aron ti ve a hanai chuan kanin kai kwala ti chuan thu kan chama ati a chandama chuan ti chuan kan zinga mi pakhat chu thla sang le mania thu kan cham zo ve le min kwalanga keini kan bi ruang ati ve a richa ta chuan thla sang ina mana piang chu thla sang an chang ve zela ti ina lo chhun zom ve le a amen dai chuan a to berami chu champion ani alo ti ve boka Jennifer chuan kha game nom thin zia kha alo ti ve le a an ngoi ta thapa anin engkwal sheka jei ka chuan botol khalaru ti pa chuan a zuang tho nga la midang po chu phur takin an tho sapa thante te in bula thlan mual lampan chuan an no pan lai an in fiam thin dana in fiam le tur chuan an chuak ta an rui phur to bok nen an beng cheng kher mai motora chuan mi parukan chuanga thante motora ni eman dai le je ka te chu bike in an in phur thunga an rak tuar hloma zingdar ni pel meu chuan thlan mual chun thleng ta motora tang chuan an chuk sap hloma an kalpa chuan a then an in povela biar te chu kalphei pa chuan an in khola thlan mual chun thleng ta thlan lung tam takara chuan an ding khoma jei ka chuan ole imei zel te kha pai ula biar te kha da toru in kaila kan vain sar kalisia mangu ati a ti chuan an in kai kwal veka sar kal chun siam ta a eman dai chuan lok tunge thla sang ni don ati a richa ta chuan keima thla sang ka niang ati a thu an cham don lai tak chuan an hnunga tang chuan mei che o hian kalo tel ve theyangem aron ti thut maya an phuna salhom ngei mai an hoi rual thupa meichia kumsom pariata tanga kumsom ni inkar vel ni om tak korfual pol dal lampang chingte mai mal khu tok le kha hi lo dinga a mela thaphian le ngal alo nui sena an han nui le ri a chandama chuan khayo nula tuna enge hetai tia ti ina zota chunu chuan helai na hian kanoma in thom ka hria ka lo chuak ani hi atia Jennifer chuan nui chung chuan richa ta bial nu tura lo thlenge atian nui wara chunu chuan in thlashun mel tak hian kalo tel ve theyangem khonga in kamu theilowa atia thante chuan ole local ro kan ho huna kamut pui don chenia alo ti fiama chunu chu phur takina tel ve ta in kai kwalin sar kal chun siama ti chuan an in mel kwala thu chun chamta an cham rual thupa khat ni thum li nga ruk sari vanrama mun chang ve lo te chu chua zalen ro riat
kwa som tuna chuan tlan chero le ani lo chuan alama tang mai ro som pakhat a hun lo thleng ta dara rita e thlarau sual te chu hun na herliam puya zana lo thleng ta ila tlai lo ania chu thlarau chu that ro ani lo chuan ima hun chu ruk bovina omang tian chamzo chuan richa ta ti lo chun tlan chia mun shan shan an bi ruta a richa ta chuan ring zet hian ha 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 thla sang ka ni hi ka lo ka le ti pa chuan a thian te chu zong kwal ta thlan lung phena chuan a mandai chu dak dek deka anunga tang chuan je ka chuan a hmuya ron hup thuta leya chuan a bo thlua anin fop ngal chiam chiama chu vele anunga tang chuan richa ta chuan a ron man ve ve a ha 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 thla sang in ni ve ta ti ina aw vak vaka ti chuan anin man khom zela atopa chuan anjinga ron tel thar nu chau kha bang ta amandai chuan thingkung kara tlan juk lai hi mufua ava uma ma se phangang lo chunu chu ding thuta amandai po chu dinga thenu nangma chi om tonia ichake ichampiane atia chunu chu thinrim mele lung oilo mel je thiana lo hoile ta amandai mita tak chuana ena minla hriam ati khur dar dara amandai chuan makati hle mai hria thiam lo mel tak chuan engei soi om zia ti na zot le ta chuta chunu chuan a ma ai ring le fia kel kol hian minla hriam ati le a amandai chuan a chang lo makti takin chunu chu en tlok tlok ringota chuta chunu bok chuan zoite hian min hre chuak e me mang ti pa in abula khama chuan a zuang thlata daya amandai chu chi ai e me ma oi ka du thailo ni lo ti na trap ti ngal der mai kham lampang chu pan pheina zuk bi thla ma se athi me ma wangin engma mu thailo midang ho chun lo kala an la ron nui uar uara je ka chuan duat enge ni ta I tha mo atia amandai chu rong kal phein mitui tla phungin azuang thla aron tiringota thante chuan nui chungin khayo ha long jawa mo ti niang alo ti ham hama amandai chuan trap tro chung hian ngoi makro khanula kanjing alo tel ve kha he kha ma hian azuang thla kamit nge hian ka hmuni dot ka soilo ati ta ka chuan an ngoi ta thapa amandai chun en renga richa ta chuan ka u iti tak takami ti na zota amandai chuan o kamit mu lai nge in min en reng chungin azuang thla ti na changa chuta je ka chuan buro ka thadon lo tlat ho kalang u motora soni lut khom phot teng u atia motora chuan an chuang ta thap maya anai chuan amanda I mu chianga mo ti ina zot non le a amandai chuan vin je thian voing zan nge ka saidon ka mu chianga ni alo ti shepa Jennifer chuan kapa kan phone ange chuan an lo thlen vele arwang pon zong thei nga langa atia jega chuan ni e chu chu tha khopang alo tia ti chuan Jennifer po chuan a pa chu phone ta darkar khatwela liam nu chuan Jennifer pa paramate po chu constable somvel ne nan lo thleng ve ta motor bula chuan parama chuan amandai chu thu te zot fia abula chuan a thian te po chun lo ve boka chuti lai chuan police dang te chuan rong chun zong mek boka darkar khatle chan ve vela liam nu chuan police te chun lo let le ta zing darli pel ta khua chu thim lu tuk to lova a eng tran riai riai to police constable pakhat chuan parama bula chuan sir mishing rong mu tu rom lo khama tang khan lai tin noilam kan zuk ena kham sang tak chu ni lo nangin mishing tlak hlum na tur khopa sang chu ni khamong lampang om ho te pon eng man mu lo thun soya tunan lo chhomek ti ina ron reporta parama chuan ani chuan fa te u ho tor u chuan Jennifer boite arolin lo ho ngal mai ro chuan film khur ula helai muni kal phalani tori lovang engki marang thayang bera fin fia kan lo tum don nia amanda nangpo ha damla hlau thong lu tuk su engkim kan lo boi puyang ati dam dia ya
ti chuan an ho dar ta a Jennifer po chu parwal chuan a ho ta a zingdar som le chan ve ni to a zan masalaman mengrei do bok nen amandai chu lamu hil bor bora amu manga chuan atet laia fasha no panga kom thin nen thlan mual an lo in fiama chu fasha no pangte ming chu Angela ini an pahni chuan thlan muala chuan ang kutanin von saka Angela chuan kei thlasang o atia amandai chuan ole ti in kut in von chung chuan thun cham dun ta a khat ni thum li nga ruk sari van rama mun chang velo te chu chua zalen ro riat kwa som tuna chuan thlan chero ani lo chuan alama tang mai ro a hun lo thleng ta dara rita e thlarau sual te chu hunina herliam puya zana lo thleng ta ila tlai lo ania chu thlarau sual chu that ro ani lo chuan i ma hun chu ruk bovina omang an soi zo rual chuan emandai chu tlan chia a Angela chuan a uma atopa chuan a mana leya chuan anin bo tluwa anin dek velan nui dun vak vaka an tholop hlopa an ha dun hle niang Angela chuan a korfual ipte tang chuan inhaler asma pam chu la chuaka aka chuan a kap luta amandai chuan Angela benga pangpar pol moi zet mai injep chu en renga Angela ibenga pangpar kha enge ming tina zota abenga tanga pangpar lak thlak pa chuan Angela chuan forget me not pangpar ani hi thlanmol thlan lungchunga hian an da thina atia amandai chuan ngati mo ti in lo zota kan mangai ber te pon min kalsan ma se min thei ngil lo nan ti in he pangpar hi thlan lungchungan da thina lom ti in lo changa Angela chu ngoi wangwanga amandai chu pangpar pek pa chuan kha ka pengche ka thian thaberinia he pangpar hi ka pe chenga min thei ngil su o keima lo thian dang nei su o atia amandai chuan hlimhmel tak chungin pangpar chu lo lak saka te reng mai Angela kan pahnih hian thian kan ni rengang ti in lo changa amu mangrama tang chuan amandai chu har chuak lol mai ama zan lok an lo khiat hnem bok ne na lu hai muai muaya atuya hal hle bok a khumbula tui botol chu lai na in khol khola abianga mi tuye lo luanga tukverlam chu hoi chuak in thlifim ten dong te te a atra chuak le ti chu mela tang chuan hai rola ni lo atet laya best friend Angela Khan thenghi lo turin pangpar po pe a ani pon shereng turin atiama mase kumriat vela liam nuwa thenghi le mai sia a in thiam lo mai ba kha ama jana Angela melung oi lo po kha a om lo shan lo ti na ngai to a om zia chu ama jan jan laya kha ma zuang thla kha Angela ni ti na ni chu mase engma hriat chian e rola ni lo WhatsApp an thian ho group a chuan je ka chuan ni zan lam bo ro ka fu si lowa vo in chu kan ha cholanga naktuk lama i picnic ang u o drinks ka tum vekang thante ne na poisa ka penga kalpa in ron la se ti in thu chuaron siama thanti hlom boka niang kujung puan pe sap sap loma mase amandai ero aphur che to lo hle mai nileng mai chuan Angela ringot chu ngai to a arwang tal mu se ti e me ma parama Jennifer pa po phone jing mal mal khop mai paramala chuan thei to pan chu mek thu le arwang an la mu lo thu hlir mai chu la ron soi boxi ril ru ha nen chuan huaw ho na kalpo phur lo zo vek to a thian dang tela chuan nga tan wak man ngai ve lo le nga la ma se om ve tho an mu ve lo miaw lom ti chuan chu mitlai chuan picnic spot ten book fela poisa te tho khomin je ka po chuan thante po chu poisa thon fel ta atuwa chuan jinga tangin an phur hlom kher mai picnic tur chuan an in puwa cha mek hloma thante chuan amandai chu ron teksa zule biervel chu ka leivek to a jeka ka thona jeka na rong king halang lovakal ula hei ka pate an thing zaina min puilok te titlat sia chundar som pani vela ka lo thlengang ti hi thona ti chuan amandai po chu in siam ve tan ta
chanda male la pui po picnic na turvel lo va en fi ma sa turin amun lampanin an lo vakal ma sabika chanda ma chuan a kar sen lar tak mai chu khala kong laka chuan kong sir dewa ding loka chuta chanda ma chu lung oi lo mel deuh hian kar atang chuan a chuaka la pui po chu hriat thiam lo mel takin kar atang chuan a chuak ve a chanda ma chu vakwa tuma chanda ma chuan a kutalo pai thlak saka la pui chuan ma ka tingei mai duat enge nia kan tlai ange lo va thlen ma saka ngai kha o ka ria thil thil du che ka neya soita che in thren ka du ni ka hlim thlot lo la pui chu thina rim me me ma ka ria e khanu hanai wang bok kha ni te ro ila du ni te ro chu tiang ani lo ani chiang lutuk nang hi zong mi pat mei chian na tel lovini om thei lova ka pe lo chang pon ka mai wang chein I thin rim ai chuan ting ka man pui zia che ma se min theni la du thawa te nom pa hanai po khai then ma khan mi pat mei chian ai man pui le sha mani ti ka shevek kan top khopang la pui chuan chanda mana pek silver 3 or mek lai chu potla chanda ma chuan ingam chuan ham pai vai te ati dek deka asai zo ma chuan thei to pin la pui chuan an thlanga hnim bukara chuan a vom thlata da ya chanda ma chuan thin rim takhian a tha e ita lom zu charang che ti pain motora chuan a lu sana atlanta dai maya la pui chuan a auzui vak vaka ma se ding du lo la pui chuan om na lai chu khoi mun nge hre der si lo kha tiang mi paler le nun rong alo ngai zong kha in chi re me ma malam pana hangkal to patuma ma se a thi pai na lam hnim bukar chu en wang wanga thiman to takania silver pier ani boka a uile nun no e ma a to pa chuan char turin hnim bukara chuan a lut tange nge a la pui chuan a zonga adap kuala a om na lai chu ram hnuai rui le ngala minit nga vela zon hnuwa chuan a muta alom kher mai kongpui lampana chhole tur chia chu a hnung lama thom chuan a ti ding chat maya arang takina hoile ta a thil mu chuan a ti phuna sa kher mai mei cheruang ni om tak lo let reng hi muwa avakal hnaya chu nu thom no in bel chu a hriat hnuwa anga ti hle mai angai to awang wang nuwa chuan a hre chuak ta manzan thlan mualan in fiam na lo tel ve nula kha ni amanda in kha ma zuang thla tia soi mei chiang nge mai kha vapan nain athinge thilo ti va fia tuma azu kun niama ma se chunu chuan la pui hroka chuan a ron rek thuta a merna e mem le ngal la pui chuan hre omati mel hle mai chuta chunu chuan na e me min dim ho lovina sama thama abula lunglian tak chang e me ma chuan la pui lu chu tau tira la pui mitmu chu chuak pur le ngal la pui chu thita amandai ruma chuan hanai le amandai chun oma amandai chu in pe vek to hanai chuan amandai kor hnoi zong zong chu khuma vom khoma amal te te na hachina amandai chuan I ho mange o enge khatia sang hak china iwan ler tak nui chung chuan a ti a hanai chuan asen hinge dum hi ka in meng o alo la ti zuya amandai chuan taka hana ngai zong nei to mi lo hi tumami ti ina zota niktak chuan chandam hi kala du mole ma se kan in thren ta dai sia atia amandai chuan imolami la pui ne nan ni me khi kan thian te ve le ngal I lo ti boi ve lange atia makti mel deuh hian hanai chuan tunge la pui chu ati huwa amandai chuan oi uang pe la pui chandama bial nu ti ina changa hanai chuan nui chungin oi he pa le zia hi chu bial nu thara nei le manani mo atia amandai chu nui ringota hanai bok chuan apoi lo richa ta om tholom ha atia amandai chuan kanau hi chu bei sei vak du su alo tia chu tian ti mol lai chuan richa ta ron lu thuta amandai chuan enge ni ta boya ti ina lo zota richa ta chuan englo ania je ka lo thlenga
thante an minon phone boka che me vel ei tur kha ka kuta da ro poisa ka call vek box ya ka lo thleng ve nga lang lo vakal ru atia ti ina changa amandai po chu in siam zawa ti chuan pon an chuak ta a pona chuan je ka chuan bek ak chungin lo nga ka amandai chuan bek ak khan nge om ti na zota je ka chuan zule beer li rina khat ti na lo changa amandai te in kot zol zau nuam taka pi puwa chuan hanai le richa ta chu thudunin an lo in kom mela chu ti lai chuan chandama lo thlenga chandama chu kara tang chuan a lo chuaka a chuarwal chuan zorini chu lo chuak ve a zorini hi mana hanai le chandama in then tira la pui ne na ni le ma ni pui zuai ani amandai chuan makati hle mai rum takin a lo mela chandama le zorini chu midang mu lai chuan an lain fop ta deuh dewa amandai chuan chandama bula izak mi alo mi ati hrepa chandama chuan nui chungin ga zak ngai reng ami tin alo zot le jok zuya zorini chuan in thalom mo local ve chu chak view mai laka man si lova min hre thiam don nia amandai dam mo atia amandai chuan tu muk chungin alu bu ngau ringota chandama chu amandai te garage lampanin toolbox avazonga amandai chuan avazuya engtin nge la pui chunga hetiang hi ti thei hanai thena la pui ni pui le a tuna hian zorini boki kop le a izakem avatia chandama chuan hre thiam lo tak chung hian inga tunge la pui chu ati huwa amandai chuan hre lo der su alo ti vin hlura chandama chuan ente la pui chu tunge ka hrengai lo chuan ka bial nu chu zorini ni hre vereng hanai po ka then to chuan ka soinon liang la pui chu ka hrengai lo ti paina kal san daya motor bullet hen chuan thianteu lo vakal ru ka local nga lang zorini ka va thla photanga toolbox karon la zuainga ka lo tlang nga lang atia amandai chuan ole la pui kan lo hrilang ati deuh nga ta richa ta chuan a bullet thu hanai bula chuan la pui ati chui hria em ti na zota hanai chuan ka hrelo ni chin pona soito ka hrengai lo reng atia chandama chu nui suka motora chuan zorini nen chuan lut dunin an tlan liam ta thante po chu in siam sok soka ina chua san don lai tak chuan a paten a rong ko le ta a pate chuan boya ka chuak don a hei ka kal ngal don khonga in thing jai khol ho so kan off ki mem ti te a fel fa em ti te lo va chek lok te kam han mo to e mai I chek zo ve le kal felanga I thian te ne na picnic tur chuan I chuak ve ngal don nia atia thante chuan te reng mai ti pa ina pate nen chuan an in vai liam ta thing jai khol an da na ina chuan a luta a en fi ma chuan trip chu rol te a zu hlua a kai hle mai azuk zo nu chuan khol ho chu en fia chutia en fia lai chuan a pia deuh loka mihring kal phei zuai hi muwa ava hoi pheya omino mem tunge o avatia ma se tu manan chan lo wang chuan ka kai deuh ma ni hi a rui thei thili chu thalo ni ti na nui vura a en kual le a ma ang bokin mihring kal phei ni om tak chu mu le a avakal nai le a hey tungai nia in fiama hun lo nia ka uang lo ania o ati khura le ka khong bom in cher chuan phena chuan thil ri hria ava pan na ya abula thir tiang lak pa chuan ava pan nai le dewa le ka khong bom phena tang chuan ku dum vek khur lok hi ron phar chuaka thante chuan a lau ngang mai a thir tiang ken lai tin reng pa chuan zonga ka vo mai tur che nia trap chuo hian atia le ka khong bom in cher chuan chu tluta ni chin loka thita la pui taksa dum veka zau taka ka ang soi boy hi muta a mela chu rap thlak nge mai ala khur luk le ngal thante phuna sal tuk chu nung tol dor maya banga plak chu wang heng pala thingzai khola in on ta tlan chia ta tumna lama in chui pal chu thingzai khola chu na kutawa bar luta thisen chu na sa takina chikhiana chik zor maya
analutuk lalpa le ti ina tre chel chul maya akut pha zong chu khol chuan ei to a akut chu tang tlat boxi chu ta thok le khata bula chuan enjilai ron ding thuta enjilai chuan samjai tlem te chiar tham le ka neya abak zong chu kol vek rap thlak takani enjilai chuan thante sama thama alu chu thingzai khola chuan a rol luta thi sen tam taka chuaka thante chu thi vele ta Jennifer po chu paina ron thla amandai chuan param enge chanchin tin lo zota parama chuan masona lo omlo mase kan zong mek zele atia ti chuan parama chu kal liam ta jei ka chuan chanda ma chu lo tlang ngal dona kangkal ngal mai don mi atia amandai chuan thante chuan se me vel chu lo le angem le poisa ka nei to mi lo nia atia jei ka chuan thante a tu thante a ti na zot le a amandai chuan oya ha thlak kan kholange ti na phone chu la chuakin thante chu khola tuma ma se kontaka chuan thante number reng renga mutalo makti tak hian enteu thante number ka nei to mi lo atia richa ta le hanai chuan pipua thut pa chuan amandai che dan maksak tak chun lo thli renga richa ta chuan ka u hi enge mo hriat le tunge mo thante po chu o atin nuwa hanai chuan ama in la pui tia tuna thante a tile a tu tenge mon ni reng le alo ti ve boka Jennifer chuan ho kalang u chanda ma local tlang don ni lom ni kalwa tang u tuika cheng chak to nia atia ti chuan ang kalta Jake le amandai nin phura midang jong chu Scorpio an chuanga richata na khala reilote a chuan ai zol khopuin chua sana tle makong re deuh lai le fian rial lai dewa chuan doran hmua an ding ta chu dor chu lian ang reng hle a tuk vera tang chuan hanai chuan a bia mi pakhat chia om aron tia jega chuan zulak nan le picnic spot book nan kan poisa zo deuh vek to boxia se me tur kan nei thei don lo ani hi kan varok mai don mi nui vur chung chuan a tia amandai chuan o thante na lo ken don kha lo ngak mai la atia makti mel deuh hian amandai chun en thupa Jennifer chuan a jacket hak lai chu phela ton jaw nen cha oma awan chelo tak em dor chung lampan pa chuan katalen kan songe lo en ru ti pain dor chunga chuan a luta dor ngak tu chu thlangwal senior ni om tak mel changkang lem lo le cheve takani Jennifer chu chelo tinga niang alo en vonga Jennifer chuan hai iwa malve a han ti vela dor ngak tu chuan ka pui thei chengem alo ti a pui theiang ente he ka pars ka ti boda ya ti paina mong khal nal tak chu pa mai zona chuan han so vela ma semin pui thei ka ring kong dangin ti pa chuan chu pa mal chunga chuan han thua chu pa chuan engei ti don atia Jennifer chuan thil te ti pain chu pa chu be sei nei ti hriat tak hian a mela chu pa chuan alo kwa beta anin fop ta bor maya Jennifer chu ding thuta helama local te ti pa indoor chunga bedroom a chuan alu pui ta dai maya chu vele richa ta le jei ka le hanai te chu dor chunga chuan lutin ei tur chi rang le ju se me tur te chun la a an pom chuaka amandai ero chuan makti takin alo thlira andu to kan lak nuwa chuan bedroom tuk vera tang chuan Jennifer le dor ngak tu pa te khan bi thla an nui waka amandai chuan thil tu lo lu tu kan hi aron tia jeka chuan inge tu lo na he ai thil sual lian tham te kan ti ne mem kha a ho e maya alo tia amandai chuan bial pa nei reng sin ti son mi pa tu ti hriat lo wa tom puya nangni po hi ngei hriat le hetia ti lo hian thante chu lo nga mai turania ati vin lura jega chuan amanda yom dan hi ka ngai tha ho lo ania atia amandai chuan keima hian in ngai ka ti thalo mo ke ai chuan so nu Jennifer son ngai ti thalo zo thante chu eng tin nge hetia ti thei zo
ati phiar maya jega chuan tu phiang sen nge thante chu ati vin hlura amandai chuan in makati amak takzet atia thap tro to maya richa tale hanai te chuan ngoi rengin an lo ngai thla thil hriat chu juk nei ni om tak hian oi ni lo chandama phone watte atia jega chuan a phone ta chandama po chu picnic spot lampan chuan a car selnal tak mai chuan a tlan meka aizol khopui chu rei lo te a chua san wata kongfian rial lai le ram hnoi deuh lai a chuan chak takin a tlana la play ri bur boka chutia hlangai thlak lai chuan a hla play chu ron chiang lo thuta a ri deuh ruta siam that tuma kun a hoi chuak le chia chu kong sir nim buk lampan a mei che pakhat la puyang deuh mai nim buk kar lu zuk hi muwa a phuna salutuk chu accident te hle mai kong sira chuan motor ti dinga a chuaka nim karvel chu bi koala chutia pona omlai chuan mihring ni om tak hi a kar chunga chuan a wak luta a phone ron ria jeka lo ni oh hello chandam I local to em o ka local mek kan hak che nia man mo la o ole ka local ngal motor chunga chuan a luta anui vurvura zu hi sim batangai ni thil mak pui ka mutran don tlat mai atia chak tak chuan a tlan le ta chutia tlan lai chuan si nung lama tang chuan than te ni om tak ma se vundum vek le kha bewoi nuang hian a ron rek thuta chandama phuna sal tuk chu kong thlanga tlan liama accident ta kar chu let ling zong ina oma chandama chu thi nuang maya tap chungin min puiru khonga in nanalutuk ti ina au chel chul maya chu vele achunga chuan angela iron bokwak pheya chandama mai zona chuan a lei seizet mai chu chua chuta chandama mai chu tham waka chandama chu trena sangei mai kar chu puak ta dur maya chandama po chu thi vele ta dora tang chuan jennifer chu ron chuaka kha ni mai lom aron ti chuak kham hama amandai chuan ten mele mem hian alo mela jennifer chuan a maya phia hanai chuan khongai dor ngak tu pa kha atia jennifer chuan a chau bok aniang bathroom a tholom hlomina mu hle mai ati hama jeka chuan kalang kan tlayang ti in motor chunga chuan an lut ta amandai chuan khongai bike kha atia jeka chuan bike ka ken lo khai hriat reng kha ati tamaya makti takin amandai chu hoi kuala ma se eng ma soilem lo chuan kar chunga chuan a luta chak takin an tlan ta hanai chuan kan graduate ta awan nuam em hi ti ringota amandai chuan makati hle mai kan graduate na te chu kum ni liam to enge tu nai lom thar le viwa atia jennifer chuan imolami graduate lom nana picnic tur kan ni hi kum ni kal ta te chuan second semester chela zir enge moi hriat le alo tia amandai chuan vin je thian nang kha biak po minom besu ni kho lo le lutuk alo ti shepa jennifer chuan enga ipoi ga soya mia engei ni wak bika alo ti let ve amandai chuan ibial pathan te ngai to lek lovin kha dor ngak tu pa drop mail zet kha mi pat mei chian nai man puya chu po thil tu lo lutuka ti shepa jennifer chu lungoi ta hau lo mai tu phiang sen nge than te chu engei soi ve renga ati khura jeka chuan ring tak hian ngoi ro khonga in ka hne tak zet atia jennifer chu thinrim laklo to si amanda enge kala kai thinrim ringota boinai nei mi ala ti rama jeka chuan jennifer khonga in ngoi ro nang po alo tia chutian in hialai chuan kong sira chandama car sen loading chu amandai chuan a hmuwa motor khati ding ro ati waka motor chun ti dinga amandai chu man mo takina chuk ngala midang chuan an lo zui chuak ngal wat boka car zona thlen chuan car chu ena nilo chandama khonge ani theilo atia chandama car chu kumsom ve lai khal to lo le che to tak hiang le a ke om to lova a lui mem boka
ma se a number plate atang chuan a mandai chuan chandama car ani ti hre thei a thian dang te chuan an lo en ringa jeka chuan Amanda kha tu car nge I mu to nu mi ti ina zota amandai chuan chandama car ani hi tinge he tiang e me ma chiata engthil nge thleng hi le atia richa ta chuan tunge chandama chu ni le ta ka u I thachi amo alo tia anai chuan chandama chu tunge alo ti ve boka amandai chuan ti ngai na shelo hle mai tinge kan thian te hi in hriat du to lo zela ina to ni hi ati vin hlura Jennifer chuan nang kha ni kha a chu du mi soya alo tia anai chuan jen lo ngoi thin te borok ti chejong in lom su ti na lo khapa amandai chu hoi kuala an bul deuh loka in lo ding lu chu mu a hriat to nu anga ti hle mai a en vunga a thian pa than te in nge ni manjanan party na mun nge mai kha man mo tak chuan awatlan phaya midang chuan an lo en ringota jeka chuan Richard aning kan lo va en fianga amandai chu kan va biange nangni pani kha motor chunga hian lo omang cheu ti in Richard anen chuan an va zuya hanai le Jennifer chu motor chunga chuan an lo oma amandai chuan in chu thlenga kumsom ni ve lai lu to lo ang mai hian a lo hluye me ma a lo chul rup maya makati hle mai amitla chuan an party lai vel chu muwa nizan ma sa mai kha ni si in chunga chuan a luta thante te in ngei chu ni sia a chunga chuan in chung bung ruwa omang engma omlo a lo ruak khwai maya mai mom ri la in jam nuaya a balina ten nom e ma jeka le Richard tapon lo thlenga jeka chuan Richard pona hian lo omla kavalu tang lo lut ve sung che tin Richard chu pona om tirin in chunga chuan a valuta in chunga chuan a mandai chu zonga amandai chuan jeka mu vele chuan a ku angala trap chungin jek arap thlak lutuk hei hi thante te inani tinge hetia om lapui thante le chandama te hi an thi to ni nge yang ka lawani atia jeka chuan local te chuak photang ti in pona chuan a ku chuaka chuti lai chuan hanai le Jennifer po motor chunga chuan an lo la oma Jennifer chuan kei chu amandai kha ka ngei tlat khatia min ti ve khang lang kha ti na lo vui nuwa hanai chuan nang poi tong ka mamoi lo thina lom borok chian ma na ka laya khatia ngei om zonga lo chet khangai hleinem ti na lo changa Jennifer chuan inge ka thiam lo na ama wanga boi kan ni hi atia hanai chuan boina ti bel cha khera ngai hleinem I chapo ve malom ka niel pe lo che ti pain pona chuan a chuaka jeka te bula chuan a va phei ve ta daya amandai le jeka le Richard ta chun lo phei me ka hanai po lo thlenga amandai chuan kanom ho ve ka ngai ni o ni lo chuan kam boi ni mai ehe hana khonge Jennifer ti ina zot ngala chuti lai chuan Jennifer po motor chunga lo oma Jennifer chuan hanai chu motor bula la om tura ngaya hana lo lu te kati palani thinrim pon ka sei lo kha atia ma se tu manan chan lo wang chuan motor tang chuan a chuaka hanai chu zong kuala ma se muta hau lo mai chuta motor phe na thil ri rek rek hi ria ava en fia a thil mu chuan a ti lau ngei mai chandama vundum veka zau taka akalo ang soi boy hi mu a au waka tlan cheta Jennifer auri chu a thian dang te chuan an hriat velen va phei ngala ma se Jennifer chuan a hlo em awang chuan ram hnoi lampan chuan a tlan cheta a hnunga chuan chandama lapui le thante te tharau chuan an uma an vuna dum veka an mela rap thlak nge mai lau le au tuar chung chuan a tlan chia chuti lai chuan ram hnoi lampan chuan a thian te pali chuan anon zui ve a Jennifer chun au vaka anin then dara ti chuan an zong ta Jennifer tlan lai chu khur fit som ve lai sanga chuna tlata hlau mai chuatuma thei si lo atang chu ni der mai
jay kan Jennifer auri chu Jennifer chuan a hre phaka amang ang chuan ring taka tap chungin Jake min chan ru ti in awa khwar khurum bang chu hengin a trap vak vaka chu vele khur bang atang chuan leitla noi khopana in kudum ve khiron chuak thut maya nunglam atang chuan Jennifer throka chuan a rek beta Jennifer chu tal vak vaka lei chu tla chuaya chuta Angela chu ron lang thut mai Jennifer mai bula chuan a vakun hnaya alu kol veka amit lavar vek le ngal Jennifer maya chuan a mana leinoi chu khur chunga chuan a tlan nuai maya a chimpil don tamai Amanda I lo thlenga le chuan a chimpil trep to Jennifer kut chu lo la lang theya Amanda chuan rangzetin awa pan hnaya Jennifer kut wawon pa chuan nilo jen nilo ti in Jennifer kut chu pot chiama ma se pot ne zo lo vai vut chuan Jennifer chu ei zo ta vek mai Jennifer po chu thi vele ta lein Jennifer chimpil zo vele chuan midang ho chun lo thlenga Amanda le lo hai vak chun hmua jay ka chuan Amanda chu waman beta Amanda enge omzia ti in a zota Amanda chuan tra hom pa in lo mu ve man lo mi ka chan man ta lo ni akut kha chu ka won manasin ma se ka chan thei tangang lo ni atia hanai chuan Amanda I thamo min ti mangang manasin alo ti ve boka Amanda chuan in mu ve man lo mi Richard boya in mu man tero nang chuan ti in a zota Richard ta chuan shil hai zet hian engchumo enge mu turoma ti in a lo zot le dai boxi Amanda chuan Jennifer kha in mu man lo mi hemi bula hian leivung in a chimpil meka po chuaka tuma ma se ka chan man lo ni ti in a trap homa je ka chuan Amanda enge moi soile tunge Jennifer chu nia itlan thuta ram hnoila mai tlana kan mang angin kan lo zui che ni hi tunge Jennifer chu ti in a zota Amanda chu mang ang to ngang mai ni e in shelawang kan thian te hi malte te nan thia a thi piang te chuin thei hil ngal zel ani hi ati taringota jay ka chuan picnic turing kangkala ma se tiang boru ka thleng ta sia enge engtinge kan ti ta kang ati nuwa Amanda chuan hong kan hongai kan vai hian tu ma inkal san lawang atia jay ka chuan Amanda picnic spot len nang kem khat pom to lo kan hole ni chuan kem tam takam pal hlang le ngai dona boina tok le ta leng tin nge niang ti na zota chuta hanai chuan kei chu kan in to ka kham to ka hodon ka thian te ka phone anga ka in lam tir mayang ati deu maka Amanda chuan kanom ho ngai mi pakhat lek po kanom sanga ni chuan boina thleng le ni mai alo tia hanai chuan poi ka tilo ithu soi hian omzia nei lo ya to ni kha ti pa chuan kalsana tuma Amanda chuan ring tak hian hana dingro ani lo chuan nang poi thi ve don chuan jay ka le richa ta hian tungin in hredon lowa chu thil chiang sa ni atia hanai chuan oi lo hle mai room tak hian Amanda chu mela chuta jay ka ron in rola atok ngoi makru Amanda idu chu soila idu angin kan omang atita Amanda chuan ani chuan picnic spot chu thleng shrimila khwa thim trep to nangin kanom ho ve khangaya tu ma kal ran chi ni lo chuan spot chu thleng photila spot bulalo cha khan kanom ho turani ruma khan janin chu kan ria khawang atia jay ka chuan ole a tha e chu tiang ngei chuan ni ro se ti in a changa motor lampan chuan ang kala ti chuan picnic spot lampan chuan an tlan le ta an thlen meu chuan tlai dar nga pel to khwa po thim tran to picnic spot bulalo cha chuan room pakhat an om ho veka Amanda chuan mitbui vek hian tukver lam en chuan a ding renga richa ta chu vakal hnai na chu vathlamuana ka laumi su o mi sualan local vai chuan ti boi tui tonga ni vai chuan kan hne ka ni mai ti pain posi te chu la vela Amanda chuan nui sei pa chuan boya nang chuan min ring tiro ti ina zota richa ta chuan rin lo na chan tur che ka nei hleinem ka ring che ka atia chokalama chuan hanai chuan Amanda in tur thei tu elo siama
muthil na dam doya pol saka jeka chu local phaya hanai chuan zoi te hian kha hei hiwa intir la ha chol ro se atia jeka chuan in tur lak pa chuan ati chiang mo atia hanai chuan jek amutha damangai aril rula boy hri ni hi ti in a changa jeka chuan amandai chu wapanin an no pan lai te le an ngai zon tan dan velte soipuina van nema in tur chu pe a ain zo nu reilo te a chuan amu hil ta bor bora hanai chuan jeka chu thila hril ru zewa jeka chu lo bungat mai hanai chuan tawe lak pa chuan voin lam kan chau sia ka ha box si alum box si swimming pool a ka va in chi dai teang ati pa chuan be sei nei mel tak hian richa ta chu en deuh khera richa ta chuan nang main kal rang su ka u pona phal lo kha kan vain kan om ho ve ka ngai ka u soi kha dik tak tak ta se alo tia jeka chuan tunge mai na kal don tia i va om puyang chu nang po va in chi dai ve nga lo lo la alo tia richa ta chu lai dewa ma se i chi lo ati ba deuh nuaya jeka bok chuan a poilo vakal ru i va om puyang ai lom chu baka i u hi chu hei ka om pui thei renga lom vakal ru atia hanai chuan pona ka lo nga kang che ti pa chuan a chua san ta tuya chuan an cheng dun ta hanai chu bikini nen cho om le ngal richa ta chuan a vot reuh hle maya zanin chu atia hanai po chuan nia a vot reuh khop mai alo ti ve boka chu ta hanai chuan tikhan lo om la ka vazung lok teang atia richa ta chuan kal sang su kanom ho ngai kha ti na lo niala hanai chuan kalo let le wat don alom kalo let le huna thil enge mote te ka khila yang che ti pa chuan richa ta chu siai jewa bathroom lam pan chuan a kal san ta a amandai chu lamu hil bor bor maya mumanga nei ta a amumanga chuan a no pan laia enjilai ne nan in fiam thin na Catholic Church bula thlan mola chuan a thian te ne nan lo in fiama jeikate thante te hanai te Jennifer te chandama te le richa te po chu no pangte te ve kan lania enjilai ne nan in fiam na thin game kha khelin an lo in uma an lim dar dar hle mai chuti lai tak chuan kil khata tang chuan enjilai chuan a lo en renga amandai enjilai muthut chu ding chata avakal naya enjilai chuan amanda ti in lungoi lo mel je thian a lo ena amandai le thian te chun vakal naya amandai chuan angela hei hi jeika nia hei hi kanau ri cha ta ni hi a thian ten ni hi in thla sun mel tak chuan a tia angela chuan thinrim mel tak hian min phat san ani i thian dang te kan in fiam dun na game hi lo khel puya kan pani ta chawani hi ti na aw ta chiam maya amandai chuan chu tiang lamani lo angela in sum te ati po chuan angela chuan a fair lo min bumani ala ti khura chu tia awak vak lai chuan a hnara tangin thi sen lo luang chuak zoi zoya midang chuan makti takin an en thup ringota angela chuan a hnar thi chu khoya thi sen a mu chuan a auta vaka atlan ta daya jeika chuan hoang u amanda nang po ding reng lo khan local ro ikalang u ti in chulai mun chun chua san ta amanda chuan angela chu ngai tu mel deuh hian a enjoy vonga amu manga tang chuan har chi si lo hian amanda chu khuma chuan a tal vak maya jeika chu ru maron tlan lut vatin amanda chu soi noka amanda harro ati vaka amanda chu ron thova amita menglo a thowa ni bermai jeka chuan man be tuma ma se talna sat ema wang chuan do kana glass no te chu ti thlake a banga thlak in tar te le lem te chu chuata vai thla a arita bur mai richa ta chuan thoma hriat vele chuan a thom no te hawatin room lam chu wa pan chawa jeika chuan amandai chu khuma lo bo beta richat mi lo puite i u hi thawa na saltuk atia richa ta po chuan a u chu waman bet ve boka room chu lo nok nei noi maya hanai po azung zo chu pona chuan chuakin richa ta chu zonga
ma se lo om to si lo wang chuan room lama pan chho ve nga la an room zone a thlen ma chuan a hnunga tanga thil ri rek hi hria awa hoile chuan tu emoni bang phena biru zuk hi mu mana hanai chuan ka mu man che lal ri chat lo chuak ro nui chung chuan a tia bang phena tanga muang changa lo chuak chuan anui lai chu ti top chiang kher mai Jennifery samthur bum le mai soi be bui vundum vek chunga lo chuak chu muwa anunga chuan thante a la pui le chandama te chuan anon zui boka an mel chu mutlak lo khophian a rap thlak e me ma hanai chun ron pan nai ta hanai hlaulu tuk chu tlan chiat paina au tuara kong khara mu piang chu hona tuma abeng vak vaka alo inkal vek boxi ti chuan atlan chejela towel chaw veng boxi kong kharin hong om chuna chona luta ma se lu na room ber kher chu transformer room alo ni le tanga la khur lok in a dinga a trap pur maya chuta abul thim deuh lai tang chuan engilai ron lang thut mai le hanai chu rek beta transformer khol jinga pakhat chu hanai chuan a ngeng pala current chuan hanai chu manta aman ne boka hanai taksa chu khurum rum maya hanai po chu thi vele ta aman dai chu chiang em mai hian a ron hara a thu chuak lol mai abul vel chu en kuala engkim mai chu lo in rem fel thlap mai sia makati hle mai banga thilin tarte note chu vai tlavek khani sia ma se ama angchi ne lo in rem fel thlap boxi makati nge mai ruma chuan jai ka lo luta boite I lo tho to mo aron tia aman dai chuan khonge kanau ati nga la jai ka chuan ka hrenang ina omang chu alo ti huwa chuta aman dai phone chu ron ria anaw richa ta lo ni richa ta chu mang an mel hle maya ka u khongai oma ki phone ni pick up thei si lo horo kan jong na sal tuk chenia aron ti chiam maya aman dai chuan richard hanai bula omem ti in aron zota richard ta chuan tunge chu nu chu ka u yom dan hi kanu le pa te pon mangang tonia aron tia aman dai chuan ole tuna min jong turangin lo chuak la kan no pan lai kan in fian na thin thlan mol bula catholic church a khan lo kalang che ti pa in phone chu da daya aman dai chuan man mo taka in siam pa chuan jai kalwatang in siam ro atia jai ka chuan a hrathiam lo hle mai khonge kangkal don ti in a zota aman dai chuan vin je thian in siam mai ro ka man monia engma min zot su alo ti khura jai ka po chuan engma zo zui lem lo chuan a in siama an chuak ta a pon an chuat che chuan aman dai chuan jai ka bike ka mu chu makati e me ma adinga jai ka chuan bike lampan pa chuan imhan moni lom ni atia aman dai chuan makati hle maya a ma in karin angkala tuna kar chu om lowa bike om le thung si engma soilo chuan a chuang ve ta maya an no pan lion in fiam na thin thlan mol bula catholic church bula chuan an dinga kongka chu aman dai chuan a kikkar kara reife chung chu chang tun om lo minute thum vel je tan nga nu chuan Peter kumsom ruka tanga kumsom ruk panga bor vel ni om tak hian a ron honga a in cheidana tang chuan catholic sister ani ti hriat theya zaidam tak hian engein dua ti in a zota amandai chuan kapi kei hi amandai kania hei ka thian pa je ka ni hi enjilai shemia lem helaya hian kan no pan line kan in kom thina kalo zong ani hi atia sister chuan o ani mo lo lu dro u ti in chung lama chuan a ko lu ta je ka chuan amanda ka va in thir lokange lo in kom ru ti in bathroom lama chuan a pheisana sister chuan enjilai room a chuan a chho puya amandai bula chuan hei hi room ania ano pan lai tang to khan kanom puya fasha nia father nen hian nu le pangin min ena no sen ani lain ke ni hian fasha ru na tangin kan la a
anu le pa te nan du lawa ke ni hian pathian rong bol na ni ti hrein kan engkol ta ni atia amandai chuan room chung chu en kuala a fel fai hle a ani le sister ama hi ka mu thei angem ti na zota sister chuan apoi ka ti khop mai biak thei ani lo ati tamaya amandai chuan enge omzia athi toi ti na emni ti na zota sister chuan thilo damdo ina oma kumriat jet chu komai na omtoni atia amandai chuan makti takin koma a ti na zot nun le a sister chuan oni e tun thleng hian biak thei ani lo mi thiang mai ani ma se nun na chu la neya atan hian damreng hian omzia nei lo ka khongai tak zet ani atia amandai chuan ani le engemo angai lut deuh bi ka omem atoi semo athom no emo ti na zot le a chutia han ngai lut emem po nei lo ma se le maziak thina alem zia te hi ngai hlu emema ni tin mai hian le maziak reng mai zelani atia khongai takin ka lo en the angem ti na dila sister chuan ole ti pain enjilai khum noi tanga box su la chuaka a honga paper lem ziak ho chu la chuaka amandai chu pe a amandai chuan lem ziak chu malte teina ena tlang lemte arsi lemte ni lemle forget me not pangpar lemten ni chutia enzel lai chuan lem ziak pakhat chuan ati phuzuk maya ram hoi thlok lai lem hi lo in ziaka chutiang lem chu phek som ve lai a hian lo ziaka ala thai dum noi zuya amandai chuan sister hi ente enge omzia ti in lem ziak chu en tira sister chuan lem ziak chu laina ena ani po chuan makati hle mai he tianga zia lai hi ka hremia lo atia chu vele amandai chuan thil hre chuak thut ni om tak hian ni lo jake ti pa chuan room chu chua san hala jake chu zong hala jake in thiar zo po chuan sitting room lama pan pheya Catholic father hian bible lo chiar meka avapana aning koma chutin in kom lai chuan in hnuai lama mi panau pang au thoman ria father chuan o no pang ho in fiam chu anin ti trap le to ni chu ti paina thawa ma se je ka chuan father ke mang ka juk enange ti paina thawa in hnuai lama chuan a chuka in hnuai zu thlen chuan tu man lo om lowa a hoi kuala mun thim lai dewa chuan thoma ria chumi lampan chuan ava pheya kongkhar hi lo oma a honga corridor lo om le a corridor a chuan a kal pheya konga bo der mai a kal kual fe nu chuan Catholic biakin a thleng hlol mai a kongkhar pui ber chu dar thlanga siamani a biakin chung chu mu thei veka a chunga chuan a luta biakin lian takani pulpit ma chuan tong thum bulbul hi hria ava pan pheya pulpit ma ventilation lama en chho chia chu a thil mu chuan rap ngei mai a hlau ma mit khap mi lo hian a en char chara ventilation atang chuan enjilai chuan mel rap om zet le lukol vek mai chuar vek hian a lo mel reng maya chuta jeka chuan a hnung lama thom lo ri rek rek chu hrele a mihring ru tliak ri rop rop hi ang ber a hoile chia chu phuchiang ngei mai mi pui thut na tlar sang sanga chuan mel rap om zet zet mai le vun dum vek mi panga hin lo ding thap loma chungte chu la puite thante ate chandamate Jennifer te le hanai ten ni chuti lai chuan amandai chuan je ka chu lo zong ve meka azon kol rep nu chuan biakin chu va thleng ve ta a kongka dar thalanga tang chuan jeika a thian te thlara vinan lo hual thup chu mu a kongka hona tuma a theilo a trap vak vaka a beng vak vaka in hong thei si lo amang ang to hle mai jeika chuan ventilation lam chu han en chole a enjilai chuan a lo la mel kur mai thok le khata enjilai chuan ventilation chu nam ke ta veka ake mai po ni lovina puak pu phi ni ber mai dar thalang ke noi chu jeka tak samun sang sanga chuan a bur fur maya nasa takin thisena fara enjilai chu ron zuang thlata a jeka na til tuk chu au chuak thei si lo
a thing thi noka enjilai chuan a ron pan hnaya je ka hmuya tak chuan a duh tawkin a fop ta hloi maya chungte chu amandai chuan a hmu thei veka a au vak vaka thlaro kalboro nilo je ka khoi hleksu ti ina au vak vaka a topa chuan amandai chuan kongka chu hong thei ta ma se biakin chunga lu meu chuan tu man lo om to lo chuata thisin luang nuai te kha lo fai vek to a amandai chu thing thia a trap zoya je ka po thi vele ta sister chu biakin chunga chuan a ron luta amanda I mu chuan engthil nge nia tu nge moi ni le a ron tia chu vele amandai chu tlan chuaka pona chuan a nauri cha ta chu lo dinga amandai chu sister le father te chuan a ron zui boka richa ta chuan amandai chu lo kuwa ka enge thilom zia ti na lo zota amandai chuan chang lovin richa ta chu kai phei dora motor laman pan pheya an lu tan tlan ta daya sister chuan enjilai thian te ni lo pathian in a huvek cheu in chunga za ngai ram ro se ti ina awa motor chu richa ta chuan a khala amandai chu la trap char richa ta chuan ka tinge a enge thleng ti ina zota amandai chuan trap chungin anthi vek to ati ringota richa ta chuan tute mo ti ina lo zo thuwa boya I hre thiam lowang min ring don lo ti po ka hria I thian te thatani richa ta chuan a hre thiam lo tak zet hril hai zet hian ka tui mo that tu ka thian te mo ti ina zot le a amandai chuan he thil hian ti pa in enjilai lem ziak ram hoi thlok lai chu en tira hre thiam lo zet hian ka enge zia ati le a amandai chuan mitam taka that to a tha te chui hria I hrevek I thian thatak tak ten ni sin la puite thante te chandamate jennifer te hanai te le je ka ten ni keini po min chua lawang masemo ka thu soi oi don lo min ring don chuang lo I hre thiam lawang ti ka hria lom ti pa in lung che tak chuan a trap homa richa ta chuan motor chu kong sira din tira ka karing che lom richard enjilai thil ti vekani ama tha vekani chu tunge a amandai chuan fashani a kumsom pani kani lai khang kanin kom thina tuna catholic church kan kalna khana oma abula thlan muala khan kanin fiam dun thin kan game khel angkha ti ina changa richard ta chuan loko ka kha ge ma khaning thunge kan sam thin kha ti na jota amandai chuan khat ni thumli nga ruksari vanram mun chang ve lo te chu chua zalen ro riat kwa som tuna chuan tlan chero le ani lo chuan lama tang mai ro som pakhat a hun lo thlengta dara rita tharau sual te chu hunina herliam puya jana lo thlengta ila tlai lo ania chu tharau chu that ro ani lo chuan I mahun te chu ruk bovina omang ti in kan thu kan champhot zel atia chu vele richa ta chuan ka sheta kan thu cham kha taka thlen tirani atia amandai chuan engtin ngei hriat ti ina zota richa ta chuan vanrama mun chang velo te chu chua zalen ro kan ti khan ama kha kan thla zalen ti na nia chuan tlan chero ani lo chuan ama lama tang mai ro ti laya khan enjilai chuan nangma ti loi thian dang te chu tha tumine mo waman tumina jong kwala keini chu kan tlan che in kan bi ruta min manani chuan keini po thasanga kan chang ve zel dona chu tiang che chuan nang po khan je ka thi don khan midang hoi mu thui sei kha ti chuan a topa zan chu lo thlengta tharau sol chu that ro ani lo chuan I mahun chu ruk bovina omang ti ni le a ama hi kan thatani chuan kan boina re thei kan na tlai lo ti na atita ti chuan an ti du na inan thlenga kong kharan lu don chuan amandai chuan kan pani po hi min la that ve thei kan him thei na ma thi ngai ni ti pain kong khar chu honga anin chunga chuan police pathum le doctor pakhat le nu le paten lo oma police chuan tu mo thi ngai ti na lo zota
Amandai chuan engin tia tu tengin ni ati rual chuan police ho chuan Amandai chun man beta Amandai nu chuan boite ti palo idam lo ani iril ru boi ti hreder si lo namdo in pan pui ngai ni alo ti a richa ta chuan a u chu chan tumin awa beya ma se police dang te chuan an lo man beta richa ta chuan vin je thian thlaro u ka u kha thlaro u aril ru boi lo kanu ka pa engin tia ka u kha chan ta che u ati lom loma Amandai pa chuan Richard engmai hrelo longoi ro u ta na thatura ni kan ti alo ti vin lura Amandai chu doctor chuan muthil nai na chiwa a zoi ta veka damdo ina chuan an vai chuan an chhota a khumnor kal theya chuan Amandai chu mutirin operation room lampang pan chuan an nor pheya Amandai chu lu hai hle mai engma po mu fia theilo a trap vak vaka richa ta chuan enge ka tiang mo engthil nge ka ti don min hril ro ti na zota Amandai chuan Angela i mu huna kan thu cham kha soi chu vek man tum ro lo ti nge yang che ti na changa operation room an thlen chuan doctor chuan richa ta chu danga anu le pa te hi lo lut se mama nang chu pona lom ro ti in Amandai chu ruma chuan an nor luta richa ta chuan mitui tla chungin ka ka tiang ka lo ti nge yang ti na au zui lom loma richa ta chung kal san ta veka richa ta chuan a u chu khongai hle maya chutia lungche taka omlai chuan a hnung lama thil ri rek hi hria a hoi phei chia chu Amazon taka Angela i lukol vek le mai vun chuar em lo ding hi muwa a hnunga chuan a thian thi ta te chu vundum vek le sam thur veka zau taka lo ang soi boy hi mulom boka a lau lutuk chu khur zoi zoya van ram ti chawa soi man anon bo huka richa ta chun pot som ta vek maya richa ta po chu thi vele ta Amandai chu tal vak vaka doctor le nurse te chuan an man beta doctor chuan muthil nai na chiu non le a zoi sa phian Amandai chuan nu pa khonge richa ta ti ina zota anu chuan oi boite tunge richa ta chu ti ina zot le ta Amandai chuan chang to lo chuan amu hil ta bora doctor chuan richa ta chu thian te jinga mi em ni ti na Amandai nu le pa te chu zota Amandai pa chuan ka shemi lo ama hi kan fanumal nei chuna nia a thian te jinga richa ta nompo ka shelo ti ina chang tamaya zanlaya chuan Amandai chuan manga nei le ta a amu manga chuan an thian hoin thlan mola chuan an lo om khoma tlai lampang thim the hun velani an no pan lai bok kha ni a Angela laka in thiam lo ema wangin Angela chu ngai dam dil nan a thian te ne na prang kan tuma ram huayang tak mai nan mai chun chei ranga ma se Amandai chuan a chei velo than te chuan Amanda kan thil ti hi dikang mo a fu ka ring chi lo ni atia jei ka chuan Amanda i soi chuan nia kan ti turani alo ti ve boka richa ta chuan kei chu tha po ka ti lo u Angela kha ka khongai e mai a u ti lo mayang u alo ti ve a chanda ma chuan kanin chei ve lak lo to chu ba ka thian kan ni phanga apoina om lo an fiam ve ni mai lom alo ti a ti chuan ang kalta a Catholic Church lampan chuan Amandai chu kala kongka chu ki kara Angela chuan alo honga Amandai chuan Angela lo chuak la in fiamila atia Angela chuan midang an tel ve do nem ti na lo zota Amandai chuan ai kan pani in ti na lo changa chuta Angela chuan phur takin ole atia thlan mo lampan chuan ang kala thlan mo lan thlen chuan Amandai chuan tunge thla rang ni don ti na zota Angela chuan keima o atia ti chuan aning kaya thun cham don chia chuan thingkung phena tang chuan Amandai thian te chun ron chuaka an hmain cheirana wang chuan Angela chuan a hlau ma Amandai chu non mana an bot luwa Angela chu lo au vak vaka rei vak lawa chuan Amandai chu ron ding chuaka
a mai chu thlasang ang maya cheirani na om ve a Angela hlau lutuk chu tlan chia an ta a Angela chu biakin lampan in atlana kongkhara chuan in tawa atluta a chu vele amandai te thian ho pon lo thleng ve a mase Angela chu chuata chuan amurenga aron tal vak vaka na satakina chilaron phon chuaka chuta sister chu pon aron chuaka chu vele amandai te chun tlan cheta a sister chuan Angela chu muwa tu tangai ni he thili tu ti nge ti in thinrim takina aw vak vaka amandai chu mu mangrama tang chuna har chuak lol maya a tho chuaka kamini tanga tun thleng hian Angela chu har le tamia lova komaina omrenga ni ti hre thiam ta a anaw ri cha ta hre chuak thuta adrip khaina te chu pot phoya a thom no ha sok soka ti chuan ri cha ta jong tur chuan a tho ta a zing lamdar ni vela ni to wang chuan hospital po chu re em a ti chuan a naw jong chuan a kal kual ta a private wat pakhata ming lo in ziak a mu chuan a ti ding chiang nge mai ming in ziak chu en chianga Angela lal rem siami ti hi lo in ziak ani chu kongka chu lo in kal lo hlava avaluta khuma Angela i oxygen mask lo vua tui taka lo mu hil chu muwa a mel chu en chianga mei che mel thatak le duom takani ama thlan mualan in fiam tuma khama zuang thanu ngei kha ni ti hrengal boka akut chu von sakina trap zoi izaya adinga trianu ti palo ma se I thi ngai ani chu chuita na thazok ti pain oxygen chu pot phoya oxygen monitor te chu top ta a Angela po chu thomuang tiela a topa chuan a thita trap chungin amandai chuan room chu chhuwa sana pen thum vela pena Angela room atang chuan oxygen monitor chu aron rile ta tret maya amandai chu ding chata makati ngei mai muang changin Angela omna room a chuan let le in kongkhar bula tang chuan awa bia Angela chu khuma lo thu vuna amandai melpa chuan lo nui vur mai le amandai hlawlu tuk chu aw waka atlan cheta a ama ward omna room lampang pan chuan atlana a room chunga lu don chia chu lapui tharaw lo oma a hlawlu tuk chu tlan let le a in chunglama chawa room pakhata tlan lu tuma kongka hon chuan thante tharaw lo om le a atlan let le a amang ang tak zetani min puiru ti na aw vak vaka ma se tu manan chang lo tu ma mishing mu tulan om lo bok atlan chejela doctor room pakhata mu fu ta lau mai alu don chi chuan room chunga chuan chandama thlaraw mule ta atlan chelet le a elevator a muwa awapana live kongkhar lo in hong chi chu achunga chuan Jennifer le hanai tharawan lo om le ta a hlawlu tuk chu tlan chele a thlan fi matla zoya stepa chuan chukthlak tumina pan naya ma se stepa chuan je ka thlaraw chu ron bok wak chowa arab lutuk chu aw vak vaka atlan chia kudam ni om tak hi muwa chumilam pan chuan atlana ma se achunga chuan anaw richa ta thlaraw lo om le a atlan chele a stepa muwa atlan chowa inchung bera thleng der mai a hoi koala Angela no panlai muthut mai a phuzoka Angela chuan forget me not pangpara kenga amandai lampan pa chuan khat ni thumli nga ruk sari vanrama mun chang ve lo te chu chua zalen ro riat kwa som tuna chuan tlan chero le ani lo chuan alama tang mai ro som pakhat a huna lo thleng ta dar rita e thlaraw sual te chu hunin her liam puya jana lo thleng ta ila tlai lo ania chu thlaraw chu that ro ani lo chuan ima hun churuk bovina omang ti in rang tak chuan a cham zota amandai chuan a hlau ma atol hnung zela Angela chuan a ron pan phei zel si amandai chuan Angela ni lo ka thiani nia lom ka ngai thin che sin
Nilo Angela ka ti pal min tinalo sham ro. Ti in trap chungin ang en lom. Angela chu ding ta. Akuna atrap zoi zoya. Ka du ber chu ibula khani sin. Ka mangai em chia kan pani chaw dun kha ka du berani. Ma se min bumani. Atia Amandai chuan Nilo Angela epon ka mangai chelom. Tuna chuan kan pani chawin kan in kom toang midang an tel to lawang kan pani chawin min ngai dam ram ro atia. Angela chu kuna pangpar chu Amandai lama chuan alek kanga. Kumkhua in thian kan ni toang tero atia. Amandai chuan pangpar la ka tumchi chuan mel rap thlak zet le mit muwar vekin Angela chu rondak chuak thuta. Patling som rual vel trong ang maya rap thlak hian min tiam ro Amanda aron ti thut maya Amandai phu chiang lutuk chu tol hnung dora in chunga tang chuan atlata a. Atuk zinga chuan Angela chu muang changin a mitamenga. Amazona chuan Catholic father le sister te khan lo oma. Abulvel chu hoi kuala nurse le doctor ten lo om boka. Sister chuan nui sang hian oi lalpa chu fakin omro se thil makani atia. Angela chuan konge ka enge thlenga ti na zota father chuan pathian in kan tong tai na chu chang ta ni hi ti in thilom zia te chu shila. Angela po chuan a hre thiam ta a dar thlanga chuan a in ena makati hle mai. Kumsom mi lek ni thin kha kumsom pariat lai lo ni veta. Anuya alima a hmel lo dang lam ta te chu makati in loma wangin a mittuet la hiala. Di chuan chu mini chuan damdo in chu chua san an tum ta a. Anin siam zo nu chuan uat chung chun chua san ta. An kalai chuan ICU zona chuan Angela chu dinga. ICU kong khar dar thlalang tereu te tang chuan ICU chunga Amanda i oxygen mask wa chunga lo mu chu muwa. Sister bula chuan sonu so tunge tinge so tia oma ti ina zota sister chuan nizana inti hlum tumin in chunga tangina zong thlantia ma se thi lo hlawa komai na omzui ta ni so atia uncle ta Angela chuan ICU lam chu enjui vonga atop ta